Jingdao hospital a ka min zui zela min puitu turan tir vate tiin lu zuiana chuan a secretary chu a hrila doctor pakhat lo lu chu a ka lo hu be sak vatin chu nu hlau chu awa tumna sa hle a ma se zuiana chuan a ka lo hup sak tlat bok si min puiro shairi ka ni ka thima yang miswalin min zong tiin thut pha chuan a bo bet tlata mo phurna ka la vekang tiin adu lo chung chu amut pui zui miswal te chuan an hmu lo pha hlau thung doctor nu chu zinzian ni in a hmel hriat ngai lo pasalata na nei zo hlim hlol lo ni a adu lo chung a chung ten an nor lui tlata wangin a pasal po chuan nupui ang po chuan a lo pom bik lova mi hriat po adu hek lo anu hronin zinzei chu a nei lui tir ve tho lo ni ome ataka po voi khat ma an la in hmulova ma se a pasal lu zuiana chu tuna ama lo mut pui ringot tu kha ani ti reng reng an shelo ve ve anu din hmun a that lo awang le ama lo mut pui tu hmel kha hria chian thei lo awangin a thil ton te po chu a puang zar du talova chu ba ka a thia nu pe ayo a duty sak a lo ni bok nen zuiana po chuan pe chu emo amut pui kha ati ve thova a thim ve ka wang khan a hmel a hmu bik lo tlata zana duty om chun chu pe kha ani tlata ni chutia an khawtlang wal hmel tha le hausa berin mo phurna la ka du thu aron soita ka chuan zinziani ani lo ti chu zep tlatin pe chu a lo ni om ve ta hmia mai hengei du idu piang ka piang che ati ta ka phe chuan in nei ka du ni ma se arim lo puina puilo a lo ti vela lungai su idu phot chuan ka nei va tang che ka hliam te kan en koldam photangi tiin thatakin zuiana chuan a hrilta a pe chu lom takani in lama chuan mittuam sak chungin zinziani chu zuiana hliam en kol sak tur chuan an hruaya a ho tang chuan zana amut pui pa kha anga ti hle a hliam chu lo khoi tira ni zana Jingdao hospital ai kalem tia zo rwalin secretary chuan a lo rek ngal chat zona zot lova ati tur chu tingal mai tur chuan an lo hril doctor thiam tak ania wangin mittuam chung puin ati tur chu a tingal vek thei thawa zuiana puin a rim chu zana amut pui nu rim kha ang ati ve hle tho a lan dan chuan anu hron pitongi tha tir tum a lo ni a an chhung karo le ni na te chu a fa bik lu ziaw tiana ta na adu wang ni in anu pui thar zinziani pa ni na in thian tha tak an lo ni ome an vai chuan in thurwal vek ni in zuiana chuan angai phata a an vai chuan a ho hle le lama pe chuan zinziani hna chuan zan lama a ayo a duty vel kha tu ma hril lo sham tur chuan lo ngien za in an strict si a min hau palanga bonus te min pe du lo palang ati zaya ril rutwang ngang zinziani chuan a lo e ve mai pe chuan emergency pill te a lo pe nge a mamo huni nei takin ati zai zuiana fa pai tir chu atum lo khop mai pola chu zuiana hna zinziani tir tu kha lo ni a pe lo kala mu chuan a in thiar filim san ngal maktak mai na zinzei kha angai tuana chuan a renga pe chu angai sak vak lo tlat ani la chuan karai palang ti ka hlau e in nei vat vatila kamol pholo ani mai alo te chen bok si ka chungten midang min nei ri tir to bok si a ka chen ve photanga yang chuan ka nei vat don chinia ti in alo chang ringot Jing General Hospital a zirzom tur chuan zuiana hian pe chu a pui nge Jinjiani po in chutianga zuianan pe adu sakta reu mai chu makati hle a pasal chuan adu to lo ani po in mak ati shan lova a thiang hlimna a lo hlo to tlat si ti buai ero chu du lovin a pa chawa khola zuiana hian du dang anei chen ka du ani ti na wangin ngoi makro ani khai chen chuan inu lung thak na tur po hi ka shil me lawang che a lo ti muk mai kanin du lo ve ve sia ati po chuan apa chuan khol chu da zui mak lem chan ilo thiam hle mai min du si lo engwangin nge ke na hian ilo umreng zuiana chuan alo ti lut ve ngal zata
chu tiang lam pawh ni lo alo ti bah deuh niai kha sign rawh in then a lehkha tiin alo pe ngal Mr. Lu in then chu duh ve tho mai la ka nu damna tur ka duh bawk si a ka sign thei lovang dawt sawi su ka ro sumin duh awangin min theih tum ani lawm ni lo chu tiang engmah ka ti lo eheu mang hian indan na te ei lo tum vel ani maw ni zan kan in nei zan khan mi padang i lo mutpui hman anih dawn hi zuiana chu a thin a rim tel tel zinzianin in soifia tum pawh chuan a lo beng popa klapa chuan a hruai chhuak lui an thianpa pakhat chuan lo fiam ngalin zute chu in pui tur chuan a lo ti lui vela a du lo pui in zuiana chuan an thu ang khan awm mai mai rawh a lo ti zel si a nu dam nan a pa tih lung awi a duh bawk si a in lui hram hram a nghawng a kut chuk chu hmuh in zuiana chuan zan a mutpui nu nena kut chuk an neihna chu a in ang chiah si a mak chu a ti deuh a mahse rin ngaihna pawh a hre lo a ho em em tawp tawh mai ani gut chuan mutpui tumin a hruai chhuak a in chhir ang aw ti paih in zinzian ni chuan pui turin a ngel lawm lawm a mahse a thlir liam tawp thil tam tak ngaih tualetin a nupui chu zinziani hospital a thawk ve tho amah enkawl tu kha a lo ni reng ani tih a hriat takah chuan bat nei ve chuan a in hria a hruai let tur chuan a va kal zinziani pawh theih tawp a lo tang ve in gut chu a lo bei let ve mek a zuiana chuan gut chu tlaw thlup popin zinziani chu a pawm chhuak a laka a chet dan ngei awm tak awang khan zinziani chuan zuiana chu a haw ve le tla thung a chu tianga a ngai sak le ta thut mai te chuan a thin a lo ti rim zual mahse then erawh chu a tum lo hle a kut chuk le a taksa a love bite chung changa zawh pawh chuan tih luin awang ani kut chuk hi chu ka naupang lai atanga ka nei ani tih in a chhang mai a zuiana thin rim chuan zapui awm lutuk dawl vek ani khaisawi khatiang khai ti le chuan keimah hian ka dah tha ang che tiin a kalsan ngal gua pawh kovin engtin ngia che ta zawta amah khan lem achang ani kha tiin a lo in sawi thiam ve tlat mai khawih hrepin dawp chiam mahse a tran hmun chu a sawn duh bik lo secretary lah chuan doctor ka zawta kut chuk kha zinziani hian a siam chawp tir a lo ni tiin surgery a ti lai ni awm tak thlalak te an lo thawn bawk pei zawk khan kut chuk chu a lo siam tir zawk a a hmela zinziani hmel kha editin an lo thawn zawk a lo ni chutia damdawi ina a awm lai chuan pei thlana party hospital lian zawka a zirzawmna tur chu man tumin Hilton Hotel ah chuan inbuat na an lo nei mek ani tih director chuan a hrila a dam hman chuan kal ve turin a sawm bawk phur vak lo chung chuan zinziani pawh chu a kal ve a pei le zuiana te tel ve turan lo in sawm mulmul lai chu a va hmu kalawngpui lutuk che hei hi emni bialpa chu a va tih chuan a filasin pei chuan a lo ti vata a hmel tha khawp mai inin neih thuai ka bei sei ka ha ka lo tat hriamang zinziani chuan a tih deuh ngat awang chuan engmawi soya zuiana chuan a lo ti faka engtin ma chhang lo chuan a kalsan pei nupui ka nei tawh ka tih kha mi zinga tawng mai mai tawh su tiin zuiana chuan a hau zuia pei chuan a nupui chu then tir vata neih thuai a tum ru hle zinziani chu a nupui ani tih reng a hre lo zanrian kil ho laiin ke chuan zu ke in ngai lo zinziani a ti pawh in vela i best friend thlana ni hi director chuan a lo ti tlata i bengo ngem ni ka in ngai lo a ti chu tiin zuiana chu a lo pur hle pei hlau thawng chuan ivan chan em inin hria em ni a lo ti vata deuh nang hinga nge kan in hriat ngawtang zu aya thingpui hi ka in mai ange tiin zinziani chuan a lo chhang zuiana chu a lawm vak lo chutah zinziani chuan khawl dawngin pu berin in puya an nupa a haw tura kohna lo ni ka va chuak ma sa nge pu in min ko tiin zuiana chu a text ngal chuan lam siama zinziani haw tum chuan ina ti tur ka nei ve thova kalo thla haw pang che zuiana chuan a lo ti ngal
angai lo tikha nang chu lo awm rawh tih pahin a chhuak daih a zuian ani soi hria em ni pein a tih chuan hringai lo ve tiin alo chhang ve leh mai a thu tum vau mai lungawi vak lova pei hawta chu gua khan alo bia a lu chhung komo nu nih duh chuan kapui ang che mahse thil pakhat min tih sak ve ngai ang tiin in thurual puiah chuan alo sawm chat mai an che tla kha alo en thla reng chu niin pu ber leh nurengi te chuan an mo nu thingpui siam chu inin an fak hle a harsat na anei chuan hrilsel tur chuan an hril bak a zuian a lo lut hnenah chuan engwangin nge tlai tawh taka inupui ama chawai lo kal tir ngaih tua tur chialawm tiin an lo hau vuin chu ka buai deuha ni dangah chuan a thleng tawh lovang zuian a chuan alo ti ve mai a an inah rak ngal tura pu berin a tih takah chuan an hnial ngam ta lova nurengi chuan pangpar khawi dan te zir tirin zinzia ni chu a tlawng hle mahse zuian a bei tura thurual pui a duh wang chauh niin a chak lo na lai tak chu thlir thlai ru reng tur chuan a hril a a chung chupah phawi hmakhun chu a nghak hle hle zuian ah boral chuan hlawkna tam tak a pe ve ang che tiin a thlem a ani chuan a chhang lem lo rin ai deiin pu ber chu a viak ala tha tlat inu hrawn leh zinzia mipa ten an in neih tir cheu tih hi ka rem tiin a thlap ani naupang in i tawh lova a hun tawh hrim hrim bawk chuwang chuan inupui hi ngaihluin duat thiam hle ang che hmeichhe tha tak ani a tih chuan i hrillo ani kha ka pu thil tha lo tak a tia sin zuian a chuan alo ti vata min chhang le tawh su alo ti hmuk duh dang ka nei tawh zinzia ni hi ka then dawn leng tur pawn min sawm ala ka lo kal tawh lovang zuian a chuan alo ti hmuk a a pu ngaih dan ani lo hle nurengi thil pek khan a rim mak tak mai neiin a rui deuh ti tih zuian a thil te chu a tih tlak phah ani lo lut chuan alo hau zui hrep kanu hrawn nen ah in duh dan ani hi tiin a nam popa a lu chu a tauh thi nghi nghi tui in ka tuma a tla pal ani kha tiin a hlau thawng hle a ka thil tih chiah chuan ka ti chhevek ang che lo en ro u tiin room pawn lamah chuan a nam chhuak pu ber leh nurengi chuan an lo ngaih ven vata jade pendant chu zuian a tanah thil hlu em em anih thu sawin zinzianin zuian ah a sawi chhiat duh bawk si lo awang chuan an chhungkaw doctor an ko ta zawk a chu jade pendant chu a naupang laia a tih bo kha ang hle in zinzia ni chuan a hria mipa naupang in hliam hmu in tranpuitu ava a kal khan a thi kha a bo daih te a hre chhuak ani kha chutiang ti duh dana a tuar chung pawh chuan zinzia ni chu a thawhna damdawi in atang chuan ban ala ni zui zuian a khan a ban tir daih alo ni a nu dam lo enkawl a ngai bawk si a mang ang hle director pawh chuan tivak ngaihna a hre bik lova zuian a hnenah chuan ngaih dam dil tawp mai tur chuan thurawn alo pe chutih lai karin a luak a chhuak deuh thut thut zel bawk si a nu din hmunla a tha lo em em zui pawla chuan a nu lung thlakna tur chu ram pawnah a zawn sak mek thu leh hmuh thuai a be sei thu te a hrilh a a pa sawi ve kha chu engmah hmalakna a lo nei duh si lova tivak ngaihna an hre lo chutiah zuian an a hna atanga a ban tir leh zel mai chu mak a lo ti ve khawp mai a zuian a inhliam zana amah puitu kha ani bawk si nen mahse zinzia ni chuan an in neih thu chu a lakah chuan a zia plat a zuian a khan tuma hnenah sawi a rem ti lo hrim hrim bawk ani mahse pawla chuan a va chhuah chhal ta thawva engwangah black lisa dah ngei ni a tih chuan enge in lai chinna engwangah ṭhan viau ngei ni a alo ti daih kei aina naupanga medical school khat chhuak kan junior ani engharsat na nge tawi hria em bial nu nei ching pasual zet mai leh a nu dam lo mek enkawl lai a nei a sin atan sum thaw chhuah tam angai a harsat te lul nen i lo la ti duh da em em zui a a ti leh pawhin chu i duh tina em ni pui a duh anih chuan amah ngei lo kal sela i lo sawi pui a ngai lo ani mai a lo ti leh hmuk a chim awm lutuk tiin thin rim deuhin pawla chuan a chhuah san
ina chuan zinzia ni chuan a thil ti chhiat awang khan a ngaidam a dila a ngaidam dawn phawt chuan a du ti a intiam zuian an lo faw tumeraw chuan a duh lova ani chuan in thenang zangna dawmna pawh ka pe ang che tiin a lo sawm leh in then kher chu ka thei rih lo ani harsatnak ka nei a zinzianin a tih chuan ama a tih nat duh wang mai maiah chuan a lo ngai thlata nang nei che hi ka chak bik vak lo a sin mahse ka nu wang chawa nei che ka ngai si hetiang hian awm tawh su a ti leh pawhin in nei zana mi padang mut puitu hi ka be tui hnai hriat lova che ti zungin zuian a chuan a chhang leh secretary chuan zinziani nu chu damdawi ina chuan lunglam tha lo awanga a awm thu chu a va hre chhuak ta a zinziani erawh a luak a chhuah leh thut thin awangin numai chuan a rai ani a rian thu a lo hrilh mek naute tlakna damdawi kha ei ta si lova rai pawh ni se zuian a chu hrilh a duh lo mahse numai chuan a nupui rai thu chu zuian a hnenah chuan hrilh a duh a a nupui chu a tuat phah ve deuh a be sei a rukin a lo leinat ve hle thin ani awm e zuian a chuan ngaidama hnai duh ani chuan zana hotel ah min hmuturin lo kalang che tiin a hrilh chulai hmunah a va kal lai chuan pei leh mipa pakhat lo inpawt buai lai hi a va hmu fu a bialpa a nei tawh thu te sawin chupa chu a lo hnar mek a nilah chuan milian sawmthum min pe phawt rawh tiin a lo vo bet tlata zuian a lo thlengin chupa chu a lo hnek hrep pei chuan trik a lo hai lek chu lo niin chupa lah chuan sawnu sawn pei hi mutpui tur leh thla lak sak turin min ti a pawisa tam takin a min ruai ani tiin zinziani chu a lo mawh pu let ta daih mai a ngaihna hre lo takin a lo insawi thiam nasa mahse pei pawh chuan hetiang hian ka lakai che duh ka ring lo a sin ngaidam min dil chuan ka ngaidam vek ang che a lo ti ve chhen bawk nen zuian a chuan thian tha ni tlak pawh i lo nei lo hi pei hi a fel hlawah hi van nei ani hi tiin a thil tih ten awm tak awang chuan a lo rek leh hmana ka ti ani lo duh leh cctv pawh en rawh zinzianin a tih takah chuan pei chuan a pum chu a tin a der ta zai a zuian a chuan a hruai chhuak min rin lo awang hian i la in chhir khawpang tiin zinziani chuan zuian a chu a au zui ve ngat pei chuan eng harsat namah a lo nei lova zuian an thil thleng chu kal thui pui a tum ani tih a hriat chuan a ngai hran lo mual phone a tam mai mai ani engmah thlen hman lo kha a ti zela khapa khan milian sawmthum min dila ka nei si lova a tih chuan zuian a chuan pei account ah chuan milian sawmthum chu a theng tir ngal zinziani leh misual pa te kha a ko phei bawk a pei chu ngaidam dil tur chuan a hrilh tihsual ka nei lova ngaidam dilna chan tur ka nei lo zinziai chuan a lo ti ve tlat mai zin group tlak chhiat tira a vo takah chuan hriat tak chungin thingthi in ngaidam chu a dil ta nge nge a khatiang a tih kher kha ngai lo tho rawh tih pahin pei chuan a tuilum ken lai chuan a kutah chuan a va ti bolui deuh zeuh a zinzeina tih chu ngawi renga thovin a kal sawn ta dei a chulai hmunah chuan gu a khan a lo pot buai ve leh thung a kapah chuan pesak vakin a tlan chhia a van nei thlak takin an hmu zui lo hlo a nula chu emergency a zai ngal a lo ngai si pawisa a mamawh bil ta a pala chu a khawl tlang thei bawk si lo an inah chuan a va kal ta ringawt a a nu hrawn a pa bial nu ngei mai khan lo hma chhonin engthli chhia in nge rawn chem lut che engmah sawi lovai lo kal pawisa i mamawh leh tawh ani maw i nu enkawl na tur chuan eng pawisa mai hmu lovang a lo ti ngal ringawt ka nu leh ka pa te hi an la in then lova pawisa min pek lo chuan ka khing cheu ani mai zinziangin a tih takah chuan zuian ah i nei ring ani lawm ni engah nge min lo la ti buai fo pawisa kan nei lo a pa chuan a lo ti ve ngal zuian a ka nei chuan ka nu enkawl min tiam ani lawm ni min pek lo chuan ka then nga lang tiin zinziani chuan a vo let ve ta chutah meuh chuan a pa pawh chuan pawisa chu a pet a nge nge a lu chhung kua atang sawn hlawkna tam tak min pek tumang che
tiin a hrilh zui. Zuian na la chu zinziani zana lo hual lo wang le a chung te in lama akal tia hriat awang chuan a thin a lo rim ve ngal em em tawh. Mahse vanei thlak takin damdawi lam siam chuan a company ah chuan zinziani chuan na a hmu ve ta hlo mai. Zuian a sua leh chim awm lutuk mai chu ning ve hle tawhin chutianga awm zel ani chuan tih mual pho a hre mial lo tur thu te a hrilh ve ta hial. Zuian a chuan a lo rek le a mahse numai khan lo chanin hmeichhe fel tak ani a a thin rim ve satlian ni kha tiin a lo hau. Zinziani pawh chuan gu an a lo tih buai le chanah chuan Zuian a chu a lo mawh pu ve tlat mai. Keimah ka ni lo ve enge thling chu ka chui chiang ang tiin gu a chu ava dawp zui a. Damdawi inah chuan ka chel tuam tha tur chawin a lawm ka kal a lo ti tlat mai. Mahse Zuian a chuan a khawih deuh hlek takah chuan amah khan min thlem ani tiin dawt chu a sawi leh ta zai a. Zanah chuan zinziani inbual zo chu ava hmu a ani chuan a towel bah a lo la ti tla palh zui. Mahse engtilmah chuan che tala zui lo. Zinziani hian engtin emaw tak chuan a hip hle ni tih chu a phah lova. Pawh hle mahse chu thil nihna dik tak ani si. Zinziani chuan company dangah chuan a hna zawm ve ta a. Mr. Wang a chuan an thawhpui Mr. Lu a hmu tur chuan a hruai ve. Zuian a chu a lo ni reng a thawk ho an lo ni. Pawnah chuan pawm chhuak daiin Wang a leh secretary te rawl chuan la in kawm zui a. Zinziani thin rim chuan i ngai ang hmeichhia kha ka ni lova nia. General Hospital a ka zir theihna tur chance pawh min chu sakin ka hna ka chan phah bawk a. Ka nu enkawl ka ngai awangin na dang ka zawng le mai ani ka hua che a lo tih khum hmia. Chutiang ka hre bik hleinem tiin Zuian a chu lo thin rim ve bawk. Awm hran ka duh ani kan wan zai zaw ve le ka then hna lang che zinzia in a lo ti le chuan zin chhungkua 10 million sahnih in an hral tawh che tih kha thei ngil su. Awm hran i duh ani chuan poisa kha min pi let rawh Zuian a chuan a lo ti ta mai. Chutia an in belai vel chu pei khan a lo hmu a. Zuian a nupui chu zinziani a lo ni reng ani tih a hre chhuak ta. Awm hran i duh lo chan chu min duh wang ani maw. Zinziani chuan a lo ti ve zai a. Zuian a thin rim chuan a nam thlu pawp a tlan san ngal. Peilah chuan lo beng ve pawpin kan in hringai lo te kha i ti vela in lo in nei reng si a tiin a lo sual ngal buan buan mai. I mawlem ni hetiang mipa hi ka duh wanga nei ka ni bik hleinem soifia hma a. Zinziani a lo ti ta kah chuan tuma in nupan ni te an hre chuang lova. Zuian a pawh in a duh wang renga nei ani chu a ring ta lova. Pei chuan Zuian a chu ti buai tawh lo tur chuan a hrilh. Zinziani pawh in dan na damdawi peiina a pekna chan chu a hre thiam ve chi a. A naupai chu chhiat tir a duh wang ani tih a haw tur chu secretary khan a lo hruai a. Zuian a khan a lo tir a lo ni. Mahse a sawi duh lem lo. Zuian a pawh chuan zinziani hnaih dan tur chu a rukin a lo dap ve reng a. A haw viau na chuan tlem chuan a ngai ven tran tih a hai lo. Mahse zinziani chuan a lo hnar zel a. A hlawin a hlau ani ber. Pei fing phakar lutuk chuan Zuian a chu secretary kal tlang a bia in thian tha an nihna lai ah General Hospital a zinziani thawh tir ve tur chuan a lo ngen sak vel. Zuian a pawh in pawh a lo ti lova. Pei chuan ngai dam te lo dilin General Hospital a thawh ve an phal sak thu chu a rawn hrilh. Hlawh tam zawk bakah doctor nih chu nuam a thi em awang chuan a lo hnar phal ta bik lova. Pei chuan tha tak a lo bia in dan ang thlapin in neim te a lo ti zai a. Engmah ka sawi thei lo a ti hlat awang chuan a pawih lo Zuian an min hrilh tho a in duh wang ni lovin nawr luina awanga in nei ni tih ka hria lawm a ti le a. Zinzianin a chan tak lovah chuan a ring dik ngei tih a hre thiam ngal. Mahse van duai thlak takin zinziani chuan a rai tih chu a hre chhuak le ta tlat mai. Phir a la pai zui. Pei pawh khan lo hre ka rin nau chhiat tir ngei chu tumin coffee te chu duhsak awm tak chuan a va pe a. Chutah chuan damdawi a tel sak. Nau tih tlakna damdawi chu pek a tum zeta thul le in mutna damdawi zawk chu pe in
parking ah chuan a kal san ta a alo har leh chuan pawl a bulah car alo thu reng tawh a lu chuan a hai deuh tlat a a dulh chiuna hnu hma pawh chuan hmu bawk maka ti hle a chhuak tur chu pawl a chuan alo chel a chulai tak mai chu zuiah chuan alo hmu leh ta a sa nghal hle pei khan zinziah nia nuam sam vak lo a keila ka buai si a i du chuan lo ngaih ven la tiin a lo va khawl phei hi alo ni engmah thil tha lo awm lo ania pawl kein en kawl the lawm i buai si a va haw tawh rawh zinziah ni chuan alo ti zung zung a pawl a pawh chuan a hawhsan ve mai zuiah na chuan mi padang hmu hi i ban san thei thlawt lo ani maw tiin a rawn hau zui leh ngal nang pawh ni hmu tho a lawm pei hi hmu tawh lo la ke pawh in tumah ka hmu tawh lo ani mai zinziah ni chuan alo ti ve sak min thik ani maw deuh lo mai nang ang mipa hi ka thik pei lo che i tawngkam kha fim khur rawh i nu awmna hospital pawh ka hre vek tawh ania ka nu thlenga i ti buai ani vaih chuan i rualin ka thi chilang che bak che chuan a tina i du le min chep la zuiah nan a tih tak khur khur ah chuan a hlau leh si coffee ah damdawi a pawlh awangin khati khan ka awm a pawl a khan min lo pui zawk ani kha zinziah nin a ti leh a zinziah ni chuan a rai thu chu a hrilh duh lova a tih tlak tir daih mai te a hlau tawh ani mahse pei chet dan kha a ngei em awang chuan rawn lui chu a tum ve ta ngata zuiah na chu a tukah chuan ava in thlah tir ve pei chuan alo hmureng ani te a hriat awangin a chhuah dawn chuan a faw ve ngat bawk zuiah na pawh in engtinmah chuan alo ti liat liam lova ke pawh ka tin awm ve tho lawm hmeichhe dang ka kawp ve tho a a ti daih rin ang ngeiin pei chuan a chhuah chhal ta zuiah na chu ti buai tawh lo tur chuan alo hril nawn leh a mahse zinziah ni chuan min hrai rui zawk ani lawm ni tiin alo zawt let ve thung midang faipai chuan zuiah na ilaka thin a rem zual anga thil tha lo a thlen ka hlo pui wang zawk che lawm ti tlak sak che ka tum ni alo ti daih mai mahse zinziah ni chuan alo awi ho lo an thusawi chu pawl an alo hriat chuan a hruai hranga tufa ngei pai tiin a zawt ka hre lo min zawt tawh su ani chuan zuiah nan a fa ni lo i pai te a hriat chuan a that duh mai ang che a pawilo eng pawh thleng se ka tuar mai ang ka nu zei zaw nih ve leh ka then nghal dawn thova hmun dangah kan pem bo san daih mai ang an thuruk zawng zawng te pawh chu pawl a bulah chuan a sawi chhuah vek alo ngai ta pei chuan alo Chevrolet kar tawh a nu hi a thi chuan an in then thei nghal dawn tina nih chu tiin a nu chu eng tin tin emaw va fuih khaw lo chu a tum ta a zuiah na chuan pei chu kovin zan lamah zinziah ni a hrai rui chung chang chu a zawt a tirah chuan ka ti ani lo tiin a phan a sa hle a mahse CCTV footage atang chuan chiang takin alo lang si ka thi ka chu wang ani kha tiin rai ang chuan ava in sawi ta zaih mai kan fa lo piang tur hi sawn ti a mi in an sawi ka duh lovania chu wang chuan in nei vatang tiin ultrasound result te chu ava en tir ama siam chawk vek alo ni a zuiah na chuan va haw phawtla kan ngaih tuah tha dawn nia tiin alo chhang ta ringawt thinrim deuhin gua chu pei chuan va khawlin zinziah ni rai thu leh taxi a haw tum thu te chu ava hrilh gua chuan taxi chu haw in ava lama zinziah ni lah chuan alo en chik lem si lova a hruai bo ta daih mai pawngsual chu a tum zui amah vanga buaina a tawh zo zai te awang khan phobalak ngei chu a tum alo ni mahse zuiah na te khan an lo nang chin hmana gua chu alo chhut tawpa zinziah ni chu va chan chhuak ani hlau lutuk chuan trap chungin alo kwa a an lo chhui zui thei hlo mai chu a van neih pha ta ni zingah chuan zinziah ni chu hospital a kal vat tur in an lo hril a a nu hran khan a nu chu alo va an khum hrep mai alo ni an pa chu then mai tur te chuan alo va hrilh vel nang hawm rekar khan ka nu hi lo hmungam zawk ka ti chhuak vat mai rawh ziziah ni chuan alo ti lut ve ngala in hre biau ang i pa ka hrilh anga a in kawl tuah lovang che u duh le hrilh rawh lu chung khawmawng nu ka nih chung chuan ka pa hian min be chhengam ngai lovang
zin chhungkua te hi an tel lo chuan in tla chi ngal ani mai thin rim deuhin chu nu chuan a chhuah san tar ringuta anu chuan kanat na hi a zual zel si a dam le pawh thil har sa tak ani tawh chu wang chuan nang tar hi chu hlim takin awmla keimah wangin hengmah tuar tawh su ipa pawh ka then mai ang engmah ngai tawh buai a ngai tawh lo nang nen ah kan thih thlengah hlim tak a awm dun hi ka dur ber chu ani tih na lo hrila nilo nu tupa pawh nei ve tep tawh sin i hmuh ve ngei a ngai a lawm a rei tawh lovang lo tuar hram hram rawh tiin zinzia ni chuan a lo hnem ve tlat thung peilah chuan kan in nei tep tawh si a lu chhungkua i chhuah san a ngai tawh hi mipa hmangai ber chu ka pasal ani thuai dawn tiin a lo tawng el vak vak leh ngala thut chawrh mai chu chak awm thin pawla chuan pei rai thu chu a lo la hrilh zui maka ti hle a mahse a pasal chu then ngal tumna a nei lem lo zuiana chuan rai laiin pheikhawk sang bun tawh lo turin pei chu a hrila a hriselna din hmun en dik nan check-up nei pui a tum bawk chutiah kar an tlan lai mek chuan kar pakhat hian a lo su chawrh mai secretary phei chu a hliam na hle a driver dang a nei phah zuiana erawh chu hliamna lutuk a nei lova pei chuan nau a chhiat phah thu leh CCTV a awm lo awang chuan an mahni sutu kar chu tu khal nge an ni tih a hriat lo thu te police in an thui zui mek thu te chuan lo hrilh thil thleng te thut mai chu zuiana pawh chuan mak tih riau na a nei tlat mai chutih laiin zinzia ni bazar haw chu driver te khan hruai hrangin a kar chungchang chu an zawt a a ni chuan pasal a neih hnuah a kar chu a navin a khalh thin thu in a lo chhang a nangman zuiana te kha isu nih kha tiin an sawi sat a vak vak a thi a chhuah takah chuan an kal san zinzia ni chuan pawla chu a khawl a puitur chuan a ngen a u naupa chuan a rui chungin kar chu a lo khalh chhuak ngei a zuiana te kha ama sut ngei chu an lo ni license a nei lo mai bakah zu a la rui zui a case chu a san thei em awang chuan an hlau thawng ta si a anu leh pa te bulah chuan an ṭanpuina chu avangin ta chul mai a pa pawh chuan a lo hau hrepa mahse anu chuan fapa pakhat chei nei a jail ah tan chuan engtin nge i thlah tur an lo pian takang zinzia ni kar ani thawpa amah kha mawhpu daihila a fel ani mai a lawm tiin a lo fuipawrh ta zat mai ni dawn take zuiana nupui ani tho a a ṭan chuan engtin man ti thei chuang lovang tiin a nupui du dan chu ṭha a lo ti ngal hmiah bawk pawla chuan zinzia ni chu hospital ah chuan a hruai a an zai ngal zuiana chuan lo khawlin zinzia ni chu an zai mek thu a lo hrilh kala tum chuan pei chuan naute kan chhiat si a min kal san ri su tihna lo ngen a pawisa pek pawh chuan nangmah lawm ka mamu tihna lo dang zel mai si chutah driver kha lo thlengin an mahni sutu kar chungchang thuthar chu a lo hril a zinzia ni hmingah register a lo ni bawk si amah lah damdawi ina awm ve tho bawk si nen rin hlelh lo theih lo ani ta pei kha chuan an mahni sutu kha zinzia ni ni lovin a nau ani tih a hrirenga mahse zinzia ni chu tawlawh tir a duh awangin ina va hawl a i chhungte hnenah puihna va dil rawh ila naupang si a license neitu zawkin tuar tir thei ang a nih lo chuan i tan a pawi viau dawn ania tiin a lo vo a tichuan damdawi in lam be pupin nau chhiat ang chuan engkim a lo rua hman fel diam a lo ni ka rai te a hria a min thik angah min su nih ka ring pathian ani awang khan ka rai thu ka hrilh ve a hetiang hian thlen ka ring lova sin maw li a ti leh zaih zaih tawh driver pawh kha ama ruih vek chuan lo ni a zinzia ni pawh kha a va khawih tir vek bawk pawisa tam tak pe in a tham a lo ni vanei thlat takin naute chu a lo chhiat lo hlova pawla chuan zuiana chu then mai tur chuan hrilin amah chuan a enkawl vek tur thu a hril a zuiana te lo thlengin pawla chu a lo hnek ngal hmiah an in hnial zui zinzia ni chu hruai chhuakin peiin nau a chhiat chungchang leh a motora an sut ani awang chuan ama te ani leh ni lo te a zawt a keimah ti ani lo ka nau zi hu a niang mahse
kapa chungah chuan engmah ti su aw tiin zizia ni chuan a ngen ta a. Zuiana chuan then chu ala tum chuang lova Paul a pawhin an nufa a hruai ro deuh chu alo duh tawh a lungthlak na tur pawh chu a buaipui sak vek a tiam ani. Chuti laiin a pa chuan inau khan Zuiana tikha supala I kar kha a khalh si a tun an hre chhuak tawh police in man an tuma uite tiin alo kal chil. Kanu te chuan keimah chia lawm fa nei alo tih khum hmaka I puilo chuan inu ka enkol tawh lovang alo ti le. Kanu enkol min tiam awangin Zuiana kha ka nei a mahse tunah chuan poisa laiin kanui ngaisak chuang lova chu wangin Zuiana hi ka then anga keimah ngein kanu chu ka enkolang tiin alo soi khum le hmiah mai. Apa thinrim chuan ben a tuma mahse Zuiana na lo dang. Anu hrawn la chuan mahni mak pa pawh man tir duh chia sual palna thleng mai mai ani a unau pa pawh man tir poi ti lo bawk ani tiin reporter te hnenah chuan alo soi chhe vak vak a alo ko khawm siam mai. An hmuh lai ngei chuan zinziani hnenah te chuan ngaidam te alo dil vel mahse zinziani chuan kapa bial nu ani a an fabik ani a kalo buai ve na tur a awm lo rul chungah kar khalh license nei bawk si lo chu hremna pilowila dan bawhchhiak an ni dawn a sin alo ti daih si mahni naute pawh hum tum lo tiin anu hrawn chuan alo nam vaka a tluk phah. Zuiana chu then a tuma mahse anu enkol a duh chuan then lo turin alo vo le tlat bawk si. Inah chuan ala khung hmak zui numai pawh chuan a khawngai hle a Paul a khawl sak tura angen awang chuan a khawl ta ringawt I thum chhung ngot chu tui le chu alo pe tawh lo chu niin Paul a lo thlen chuan Zuiana alo haw ve bawk a chhuah pui tum pawh chuan alo dang zel chu chuan Zuiana chu a ti thinrim zual mahse nihu hre lova zinziani a awm takah chuan mang ang takin damdawi in lamah chuan a hruai leh ta nge nge a pu khan alo hlap hrep a hau zui hrep a chet dan chu a rap thlak ve em bawk ani. Zinziani pawh chuan thing thi in a pu leh Zuiana te bulah chuan ngaidam a dil a in then tir mai tur chuan a ngen. Chuti laiin anu chu hospital in chung sang atang chuan zuan thlak tumin alo lawm ve mek a engtin pawh in thlem mahse awm zia nei lo a zuang thlalui tho. Ziziani chuan chung thil thlen chanah chuan Zuiana chumawh phuh in a riruan a hle a. Paul leh zel pawh chuan harsat na tawh thei awang chuan Zuiana chu mithil ti thei tak alo ni bawk nen Zinziani chuan Zuiana chu a then leh ngam ta lova nau a chhiat lim si a tiin pei chu an inah te chuan Zuiana chuan a hruai haw a. Chutah chuan Zinziani pawh alo rai ring ani tih chu Zuiana chuan a hre chhuak ta tih tlak tir chu a tuma alo duh bik si lo buaina chu chhuak chho zelin pu ber chuan Zuiana chu vua in a hau hrep a pei chu chhuak tur chuan a hrilh bawk. Secretary pawh dam chho ve le in nuchui na chu alo thawk ve char char a anu pawh kha pei khan thil ni lo lo hrilin ama awanga a fanu in a torna sal sia te Zuiana a ti du da thin zia te chu alo hril chiam a ani in thiam lo le ril ruha chu alo zuang thlat a daih mai alo ni tichuan a fanu chuan Zuiana chu a then thei anga hlim takin a fanu chu a awm thei a be sei. Chu thil chu peiin a soi chhuah takah chuan Zinziani chu a thin a rim hle a an in sual chiam mai an in sual na lamah chuan Zinziani chuan hliam tuarin damdawi inah chuan an hruai a chutah chuan gua khan mut a damdawi alo pe hman leh hram chutah Paul a chuan doctor pei kut chuk lo tih sak tu kha an bulah chuan a rawn hruai ta a thil nin a dik tak chu a rawn puang chhuak ta vek mai a chet dan zawng zawng te awang chuan Zuiana chu a in chhir hle a tap zawih zawih dawtsuiah lo bum char char tu pei chu damdawi inah chuan an hruai phei ve ta a bial pahlui pawh thinrim takin a lo kal bawk gu pawh chu dawp ani bawk a an vai chuan an in puang ta naulah chu alo pai der bawk nen Zuiana hnenah chuan ngaidam a dil nasa hle a mahse jelah chuan a khung hmak tho.
a nu hrawn leh a fa bik te pawh chuan a nihna chu chhuasa kan lo tum ve mek a mahse an ni pawh chu company sum tam tak an tih chingpen chung changah leh thah an lo tum tawhna evidence tha tak mai a lo nei tawh khiau awang chuan zah ngaihna sang berah tiin ram pawhnah chuan an nufa chuan a thawn bawta a kir leh tawh lo tura hrilh an ni bawk reitak hnuah zinziahni pawh chu a lo harh chhuak ve leh ta a a naupang pawh chu hrisel takin a lapai chhun zawm zel a naupang laia amah chan himtu a ṭhi pawh a lo pawh thlak sak nu kha a nupui chu a lo ni reng ani tih a hre chhun zawm ve leh zel bawk nen nasa taka ngaidam a dil takah chuan zuiana chu zinziahni pawh chuan a ngaidam ta vek a.